in zavain chi bayule tun rama chuan man lai pasal tha den an zol thin la si de kha engtenge ni ta ang ti chungchang kan tar lang do na hemi chungchang a hian ru khoi som thina kan ti hlo tling mai theilowa tun rama ro chuan kan han tar lang don ani tin la si chungchang bik hrim hrim po hi chip chiar ang reng takin amaro chu a thui lo thayang berin tar lan kan tum don nia man lai pasal tha de khan la si an zol thu hi thon thu a tam me ma a then kha chu an phua bel ani arin oma chuti lain la si te kha thil om ngei thil tak tak ni nge yang ngai thei ani thunga tun lai khovel chang kan le thiam na sang zela bible jeremy mi thiam tak tak an chuak zela theology atang te le mi thiam te ngai dan te thirin man lai pasal tha ten an zol thin la si te kha tu te nge ni yang ti hi chui chho kan tum don ani chuwi ma in mi zo nun hluya la si chungchang hi han tar lang ma chata photila kan pi putena ram hoi thami an lo chiar ho zinga chuan la si hi alar berle an chamchin an lo hriat tam ber an nia nula mel thata kan nia taremo no pangemo an om soi ani ngai lawa ramsa le ranvul chunga thunei tu an ni thunga ramtina hian ominan ring takna a an hun pui ber ni an ngai chu lur le tran tlang vel khiania pasal tharam chuak hi an lo en ngun thei em maya an ngai zong te hna chuan anin lara nei atan te po an thlem thina chutianga nupui pasal in nei te chu in zol an tia an zol de khan saka tur hi an ron khal saka an lo kap mai thina chu wangin lasi zol de chuan sa an kap thei em thin ani lasi nula ho chuan tlangwal mel thatak mai silai kenga ipte puile dear trial ne na luidung lungpui chunga tilbi chek chang maya an han per kai thau thin hi zol pal an ol nge mai ti in an soi ve lai thine an tialo ran vul chunga de po hian thu an nei thowa ran piang zinga a thafor bik om thin te hi ala si siam an ti thin ani chu tiang ran ngat chu an thang duangin an hui ngil bik thin an tia an du deuh bik he thin ani lasi ho chungchanga hian thon thu le ti po tam hle maya an lalpa ber chu lal chung nunga ania lam sial khua lian che afarnu chongtin le ri chu angai zonga nupuya tan adu em maya a hote adil tir ta a lian che amu manga hian lasi ho chuan chu kor rom khat tlat maya ramsa hian lo mu tira an lalpa lal chung nu nupuya tan afarnu chu nei aphal chuan chung ramsa chi sang chu ka tir an lo tiama man lai chuan pasal tha sakap thei te hi an ngai san em awangin lian che po chuan afarnu chu alo phal tamaya ti chuan an unawa an fena thlam chunga thil pho aseng hlanin lasi ho chuan chongtin le ri chu an hruai sangta ani lal chung nu anu puya chuan omta a lasi hoin an lalpa mo an lom dan vel chu zol nei hoin zol zai an tia po mizo hla om nge kha ti chuan chongtin le ri chu lasi lal nuwa chuan omta a ramsa le ranvul zong chunga chuan ro rel tu le an lal nu ber alo nita ani chu wangin kan pi le pu te chuan sa an ka te hian chongtin le ri pek ni in an lo ngai thin ani nima sela chongtin le ri chu ain chhir em thin ni in an soya ti pakhata chuan man la in papakhatin asa chana chuan thil engemo a thei hila laturin azukir le a an sa chana huna chuan chongtin le ri le a ho te chu an lo trap ko mai hi alo muwa chu a mu atang chuan mizo te chuan an thil thei hil po chu an langai to lawa an langam ta chuang lawa chu ta tang chuan sa chana huna engemo thei hil sela kir le a lak an du tangai lawa hundanga nidanga laka an kheng mai thin ani sai reng hian ar thla hi salua khan an thiat fer thina chu chongtin le ri chuan alom em nin an lo ngai thin ani chongtin le ri chuan mihring ang bokin puan te hi ata ve thinin an soi boka atlang ban chu lur le trana asiama lunglei pia deuh zo pui tlang bula tlang chi phira hian apuan bul thut chu asiama abang tu atan chuan mur pui amanga chakjet hian an bang fuwa mai ani an ti chumi awang chuan chu tlang minga chuan chongtin le ri puan thin tlang an ti nge ani tak ani yang nge a hriat to lawa mizo thon thu te zinga lar tak ania kampi le pu te khan tak ni in an lo ngai thina la de po an lo cham tel reng thin ani kha
ban la ya la si zol an soi zinga chuan lam sial khua thasia ma hi a ming thang ber ani ome ala si zol te chuan an mal chunga an choi muwa khaile thasiam du thu han sam te le an tia khovela du thu sam fam kim ber ni hial omin a han cham ta zat maya ma se fa alo sam mai hlo mai adam chung nun a khoi kholo zo ta ani fa anei theita lowa mathu se la dam chen don la ya dama a habal ringot po pai per khat don la an khol khoma nima sila fa anei velo wangin thang thar ho nun dingin a thita ringot ani anti ani fa lo sam tel ni phaisela chuan tun thang po hian ladam hnai atu te zinga pon om mai thaya khovel record mi zo fa ten kan khum don alo ni reng maya alo sam tel lo kha apoi ang reng khop mai ti pakhata chun heti hian an soi thina ni ban lai hiam pathloi pakhat le tlei rol hi an ram chuak du na tlang dung pakhata hian nula pahni hi an va mulol maya pakhat jok chuan dare moi zathia phura puan moi taka sin boka ral khat dewa anum lai chuan heti hian thil an ro man ta a pathloi jok chuan khaile so la sinula ani ngei mai izo lang khai kein a mel tha jok e moi tak phur so ka zo langa nangin a pakhat jok sa zo lang che o ti in du an thlang ta a rot ang ngai chuan an vakal na ya zola tan an va thlem ta an ni po chuan an lo rem ti ve mai boka ti chuan an zol te ve chu an kal than pui ta nima sela u pa jok chuan adu alo thang sual hle mai lo ni ya tlei rol jok zol kha la sinula alo ni ya tlang khan nuam tak an kala sa aka tir ta zot maya au pa jok zol ve kha chu phung nula alo ni ya kor ruam lama chuk pui so sawa tumbu khang leng te hi an sa thlavel tamai maya adu le anam thua achil phuan te chu atlata bua maya an ti ani heta tang hian mi zo in phung zol kan ti te hi alo chuak ta ani mai thei du thanna po hi mi van duai tan chuan van duai na bel tha tu alo ni thei ani ti chiang hle mai ti dang le a chuan heti hian an soi boka man lai hian bui zawa hi tran tlang vela ram chuaka kham chhor dawa hian lasinula ho mel thadeu mai hiam puan an lo ta hloma bui zawa chu tlangwal mel chetak ani awangin nupui po a mu zo lo ani ma se nula mel thatak tak awa mu chuan tlangwal velem ta chuan angai zong ve ta hle maya avarim ta hloma lasinula ho chuan an lo kom hlim thiam boka sapel ngai saklek lo chuan arim ni leng ta zak maya lasinula te chuan bui zawa chu nula lem dan vel te an shilta zai thiam dan te an zir tira chuta rang chuan bui zawa chuan zai chu alo thiam ta em mai ani khua chu alo tlai ta hle a ma se hon po chu ngai saklem lova nakina chuan lasinula ho chuan an puan bu chu an zial sok soka lungke kara chuan an lu san ta dial maya hil hai zetin bui zawa chu a hoi ta hong tur chuan akal chuak ve ta ma se khua alo thim don ta mai si amang ang chuan heti hian hla asiama a han sata ni tla chia ye chui thanga kalna siali lengin ka khua min thlen u siali lengin ka khua min thlen chuan chun to na leiang ka hril nge yang tin chutiang taka amang an thuwa han cham chuan lasi ho chuan ang khongai ta hle maya lasinula pakhat chu an pa chuan bui zawa thla tu chuan atir ta a han kala thil sen thatak tak tam fe hi pe hei hi ikalna tura i pai zelanga ikalna a enzel don nia tia akir san le tamaya ti chuan bui zawa chuan akalna tura chuan thil sen chu han paya akalna tur chu a ena akalta aral vela adang kha pai le zela in chu a han thleng ta hlol maya ina han thlen chuan a thil pai kha pakhat chawa nei to a han en chian nak chuan hripui sen thadeu mai hi alo nia a ui le hle maya ma se adang kha alo pai zo to sia ti ngai na om ta lo ani chut tang chuan bui zawa chuan zai alo thiam ta em maya khovela zai thiam ber alo ni ta ani anti heng lo po hi la si ho chan chin choi tur hi tam tak om ve soi sen vek bo ni lawa tun lai thleng po hian la si zol ni om taka choi tur chu an lo om ta fo maya nima sela kan sa khuan en ein rem to lo wangin enga ama kan ngai ta lem lova thil dom lo lama kan ngai ta zo kani ramsa le ranvul chung changa po la si ho chu kan lo nol ta eng kim hi pathian siam le ruat an ni jok ti te kan lo hrefia ta a eng thol thak ta hle ani hi ti chung kan kal zelanga la si de kha tunge ni tang
ama sain video masalam panga gap theory ya khan he kat chen na khovel hi alu ama saber tu kan ni hau lo mai mishing te siam kan ni ma de in life form dang thil cheng dang an lo om to a chung life form le civilization chu pathian shremna thim le tui manga ti chimi an lo ni to a chu genesis bung khat chang ti chang thum chawa engma an lo om ma a thim le tui an lo om sa na chan le chu khovel chu chia ruak hlui hlon rau san an lo ni ti kan soi to kha kan la hriang chu chung ho fossil se chu mishing ten oil le natural gas kan lei chua te hi thui tak chuan ni mela abak te chu tlai kho nu wa kan lei chua evolution theory in khana ta na kan man tak ho khovel in bible a creation account a hnol rup na chan te po an ni thui em bokani an fossil them ringot te po chu kum sang sing liam nuwa kan rin na tangin kan la tluk pui pha ve han chu ani bere kan ti to kha ti chuan man la ya pasal tha ten an lo zol thin la si te kha mizoram zo fa ten kan lu ma dei to a lo om to daimonians ho khat an ni mel ta bera daimonians kan ti hi ram hoi chi khat khan ni maya video ma salam panga khan hemi chung chang poi kan soi thuak to a ram hoi a chi sang an oma demons kan ti te daimonians kan ti ho ten om kan ti to kha mizo thon thu a po tlang sang in chuin ram huai te in do thu mu hriat ani fo wangin khang ram huai daimonians te khan mizoram mai ni lo barmarama chin hills kan ti thleng hian ma ni ram chin nei ve in an lo khosa to ani arin om bera heng ram huai daimonians ho hi atlang angle arizon angle atnam ang hian asanga an in do an in er in phiar ru thin ni na langa theology zirna chuan heng daimonians ram huai class niam ho daimonians kan ti ho chu ram huai chen sanga a class niam deuh ho an ni kan ti to kha heng ho te hi eden bo chiat na ma kha chuan taksa na in he khovel hi an lo lu to thin ti alan chian na pakhat chu taksa lu ale hi an thlathel ngoya mishing taksa lu ate hi an la chak em a chumi kal tang chuan man la ya an lo khoi thin ei tur le ti sa chak na le thi sen chhuana te hi an ron ti pui tling thei chau thin mishing taksa an lu thei lo po in khap tu an om wang khan mishing taksa khan an om ringot thei lo kan ti kha ran sa taksa tal hi lu an la chak fo thina heng daimonians class sang lo ho zinga then khat a chachim om zual te hian man lai pi pu te huna mishing lu chil chang te an nei thin bok ni a hriat ania mizo ten ram huai sual kan soi zinga mi heng trau kan ti te khoring kan ti te khomu kan ti te tulum kan ti te le huai an lo ti te po hi heng daimonians ang ho hi an ni mela mishing an lu chil thei lo chuan khoring pai an ti kha ani mel ber ani lasi chungchang kher hi chu research base a chuina om ho lowa chu wangin kan han chui wang po hian mizoram bi ka po marlam lu tu le chimlam lu tu ram huai te kha ai nai viau na a anin kara neu om chiang ni ti a hriat theya kampi pu te thon thu kan chi ngat phei chuan mizorama daimonians te hi an tiam khop mai ni na langa ram huaya po a class niam chi ni ya ngai an ni mishing te kha an hlau de ufawa thom rbeng cheng te kha an hlau ngot zela khua pem te trau mei chher chi kan ti te po kha kan pu te po kha khang a khua anin ti thiam lo pem te kha an ni mel ani pasal tha ten an vo jam mai thei an ni fawa oka vin le huai sen deuh kha chu an hlau mai thin ti mizo thon thua bo kan hriat thin kha man lai pasal tha te zol thin no la nal taka lang thin te kha rin dan tlang lon bera chuan adama khovel masa a cheng to adama khovel ma a cheng to ram huai te kha an ni zel arin om ta bera eng tiang taka ro pui nge eng ti khun lai mi nge ti te hi mishing te hian kan hre tak lowa bible a hian chip chiarin ain zia bok si lowa india nekin chu adama ma khovel chu an chelo to hrem to ani awangin atuate ma chu an ming dik tak bo hriat reng ani to lo boka an guardian angel an ho to pa ber lucifera setana kan ti bok po hi a ming dik tak hi mishing zinga tu man an hre to lowa mishing benga hriat thiam to lo mishing ka a lam chhuat hian to lo an chelo to ani wang ani berang chu tiang zelin bible ram huai de po kha an ming dik tak kha soi chua khap an ni vek to boka an thil tiang kha na in soi ve mai thin ani i sunan zo po khan mit dela bengonga nuaya ti te in an ming tak ani lo ti chu kan hrevek ome
ti chuan khang ram huai thil thei ve fu te khan mihring pawna rem chang zongin nula mel thatak anga an langta ani arin oma mihring han zola han hnai kha an chak chan ani mel bera pathian laka an hela tang khan an ti saput lai ni chu hrem an ni to a ma se disembody unclean spirit a om zia chu an taksa ti boralin khovela engma ti hlei thei to si loin an tharau chau a om ta ti na ni ber chu hei hi bible atang kan zuk zel din chuan adam ate kha an bo chiat nu kham pathianin nun na thing kong kha aveng ngal chat maya ave na chan po thei chu an lowanga an eyanga kum khuwa in an nung da ange ti ania genesis bung thum chang somti pathia kan mu kha bo chiat nu pon kum khuwa nun chu a thei tho ti na ani chu ti chuan ram huai tharau thi thei to lo an taksa nei lai la fil thei tho si te chuan mihring taksa ang putle an chak em maya chuti rol pathian hremna mihring ne na khosa haulo tura thupek an ni sia wangin mani ya ram hnuai mal tlat thang pasal tha te kha mangtangka in mihring nai thei ang bera om an chak awangin an zol ta thin ani arin oma tin ransa le ramsa chunga thunei tura pathian ruat adama berin alo bo chiat tak sia wangin heng ram huai ho hian ramsa le ransa chunga po thu an nei ta ani arin ombok khita december the spirit khi soifia le lokila lucifer le a ho te khan shrem an ni nu khan immortality thi theilo na tharau thi theilo na an la nei tatlat maya taksai ro chu an nei to lawa december the spirit an ni to thunga ngai ruat mai po in taksanei thin taksanei ta silo atui le anuam hre thin engma ti thei to bok silo khoi thei nei to bok silo thi thei bok silo chol thei bok silo chu a hrom dan tur zia chu soin asiak lawani hangai tu azom ve maula a hrom khopang helaya takiam pathianin adamate bo chenu kha chutiang chu an ni ve ang ti hlawa kum khwa nun theina immortality an nei a hlawa wangin nun na thing po chu an eya khap ania heng te awang hian taksanei mi hring nen nai tak in kop thei kha an chak ani mel bera soi to angin khang ram huai te kha atir te a an bo che nga lo nia lan na chu anin thla pung na sa em mana settlement chen na te po an nei na sa man em a khopui te po an dina lalram te po an dina an ma ni te po ain do ve thin kan ti to kha khang ram huai te kha mi hring te aya hnuai thunga siam an ni mela animal kingdom ram salal ram anga soi thei an ni hial zokang ma se intelligence mizo chonga finna kan tiang chi hetiang nei mihring hnuai dewa siam an ni mela anin obve a nam ang te poin an om ve boka finna po anin san hlein ain ro pui hlei aniang he khovel pumpui hi an civilization chuan an dap chuak ve man hial tho ani mela ma se pathianin an puin asiam ve lo ani rin oma mihring te pathianin an puya asiam an thik tak tlat me tang khan arin thiam theya chuti rolin mihring te nei ve lo lan dan ti danglam theina kha an nei ani arin oma achan chu tun lai thlang hian mithi to de po an ma ni ang chia mu an ni fo meya heng te awang hian hemilan dana hi chuan danglam deuh an ni arin oma chu an lan dan an danglam na chu mangtangka in nula mel thatak pianal em anga changin mihring te an nei theina pasal tha de mit muwa anin lan thin ani arin om ani christian na alo lu nuwa heng ram huai ho hian man lai an man thiam pasal tha zol te khoshing angalan te kha arem tak lo wang le an ma ni shem tu le thunun tu pathian thu kan oi ta ka wangin thil dang ruwa man na dang pangin zofa ta hi min la beizel ta ni in alang ani ol heti chila heng kan du to kanga mizo te nuna soitam ve tak le ngai nom zonga thir phei chong ngai nom tak la si chung chang hi ain lu khal nu ain gan tar lang a soitongin la si te kha a khan pa han zirna a theology zong le research base in omlem lawa thil ni dan ni tura kan ngai kan han tar lang ani ya thotluk na po ngai thatu te kuta ani e kan lo ngai to chun jom do nia zalin bi khi ka hritlang ka pi khop maya duang pon han chiar po har a reng khop mai chun jom levat kan tumanga kan tar lang le thoi do nia